kheng bet tu kut bor chu ti chiar chhun zom na bung rukna tangin kan thian pali in chu cross le aphurit chu kan han tun din lai chuan mipui chu an lo ngoi thuap maya kuinta sale kia satena cross phar pheya an choya keile rafa sa chuan a thingtung chhole atak sarit tak chu kan do ding ve boka ruk ru pahni te inkar leya phunna tur khura chuan kan phunta a reilo te tak tak ani mipui thoma re thup mai chu ti chuan musit na le deuh so na thu chuan chu mi leile van ni sajet mai inkara khai kan pa chu an au khum thar le ta chiam maya chu cross tun din chu lomin mipui chu an au dur dura mual sang sang mi ti chu anin chhon ton thut thut maya sipai te po chuan mipui ron pung khom te chu dan har sa an ti hle a sipai za ho tu po asakor chunga chuangin sipai intlar thup ma a chuan aveya veya mipui huang tau a but mai khan an ma ni dang tu te kha an ron ton lui thei reng mai si a tuti lai chuan sipai sang rual lai min troi om turin tlang an lo thleng ve ta hlau maya ati zia hle mei an fe ki bar te chuni in a chhun tle zor zor maya mipui te po an tol kyang duak duak maya ni chutiang chu rom sipai chakle an din chan fo dan chu ani ka kuta thisen kai te phai tol hnima sofaya ka thing thit lai te chuan ka thlan tuin ka mai te chu abo hluam hluam maya thil local zel dan po ziak turin ka hramu mal lo hial mai cross bula chuan tu ma po biak na chang shrilovin ka thuringut maya nisa tak mai chuan mi hem tlok tlok maya mi pui au thom chuan ka benga khok rum rum boka mi te chu ka ma chuan an kal zut suta engma po chu ka beng khon theilova galili pa ke hliam atanga thisen lo luang thazoi zoi chu ka en reng ringot maya chu thisen luang chu va shruk fai duak ka chak ema a chanero soitur ka shebok silo thisen far chu a far khat far zel chu ka chiar kau ringot mai ani ta chuan ka kianga tu emo arun ding ti ka han ria a chu mi chuan mengfia deuh le phok deuh mai hian mi han ena ka han hoya ka khur deuh nge nge a ka hnunga ron ding chu nu nal taka in chei puan luk khuma a mai po khuna a khu ani a chu puan pan phena chuan amit mi en chiang fe chu ka hmu theya mi aron pana ohniam deuh hian min ron bia a ikuta thisena ka yani kha thisen ka hril to che ang che kha ani aron ti a ke chuan kapi inimo ka ti a tu dang ni lovin kalalpa pilatanu pui Claudia Procula ani ti ka hria a ani chuan thiana ka hrelo che ania ti in ale hoya mi pui kara arel bota a ke hliam chu ka han en le a thisen po alo farmong hle to a chung thisen far te chu va shruk fai ka chak riau reng maya chutia ka en reng lai chuan chu ke hliam le thir kil na kara chuan no pang ku thi arun in rola chuti lai mi pui auri chu an soi hriat chian ka tuma ma se a aya ring hian no pang o hian kapa he thil hi itilo theilo ani po in ke ifapa hi mi ti hlum vero ati a kamai mi chinga ka beng ta chungonga mi hliam pui tuar ang mai in kalu te chu a hor tluk tluk maya mi pakhat hian mi ron pel thuaka a taksa in bual ngai lo rim chhia chu ka hre theya ka han ning le a paswal tak mai ani a chu khen be pa thimek taksa a chuan chil a han chak thuai mai ka hmu a nu pakhat trap zoi zoi alo thing thi chu kuthak atum ti hi ka va hmu a enge ka ti po in hreman lovin ka ding phuta chu pa chu mi pui zinga kanam thluroka chunu chu tran pui tumin ka vapana ma se mi hlau ema ming phok sha in mi alo tol son sana a phok na sat em awang chuan ke po chu ka tol kir dor a ka pi tu nge ini ka ti a ani chuan imi khen be anu hi ka ni e alo ti a ka lu ka kun maka ka kalbo santa a akurata na thuman vor lai te chu ka va hmu a ka ten hlom ema ka hoi kir sana nu ho tap te chu ka hmu a zak takin ka mai ka thukru a vanlam ka han ena alumin mi ati chaw hle mai si a mai te a uap chur maya mi puilam kan en le a barti maya kha kanom na lam ron pan hian ring tak hian aron trapa isu nazaret isu kamit te hi lo ti var lo zok ta thatur hetia khai ka na thi hmu che ai chuan middel khan lo la om zok mai la o aron ti tlok toka galili pa chuan azuk ena azu en lai tak chuan middel dam le pa chu angoi ta a khen be a hmel chu a en chowa
lom takanui mel hian berampu ang bok chuan ni thum nia ti in aphun ve ta sap sapa meichhia trap trap te omna lam chu apan ve ta a kaya fala chu a huang taw so thle maya sipai za ho tu te chu thu a pe vela pui thiam dang pakhat la chuan nazarin pa chu ku jung chala ko khian khaile zol nei pa thil mak ti mi han en tir te le in chandam la cross atang khan lo chuk ta che ti in alo au khum boka rafa sa chuan ke ka ngai dan chuan so musit tu pa kor fualwar hapa son omzanei vak lo warak rak thei tok le ka hriat na anei ve si sothil ti mak ni to sa reng in ka hria aron ti a ni sa tak noya chuan ka thule ta a nila chu asalai leng khop mai si a chuti na kalai chuan arpui no hroi pakhathi mi puizinga tang chuan aron put chhuaka cross bullam chu aron pana mi puizinga mi te chuan lungin an han voma arpui chuan ano te te chu a thlanhnuaya chuan a op khoma naupang en nom thlir tak hian ka thliranga meichhe zinga pakhat hian lungche taka tra o teuh hian o Jerusalem Jerusalem arpuin ano te a op khom ang hian voi engzan nge opcheka tuma idu lo kha a hanti a mipui te chuan an lo ewa arpui chu thi hnuang in a tlu a cross a khen be a chu ka han ena a lo nuya anui chu mihring rum ri ai ma in na tak twar ngoi ngoi hi a angzoka mipui chu azuk ena zoi muang a hmui phunin kapa a hanti a o chu huan na le thin urna po tel lova thop dam rai hi ani a pui thiam hote musit tu mipui hote sipai za ho tu te ke nge po mi ron en ni in ka hria a o te po alo chau zel to awanga phun sep sep chau hian anni hingai dam ro an thil ti hi an hrelo ani a hanti a alu chung lama van pol roi zau tak engma omlo chu tu te emo mu be sein ka han ena lom em a au chhuah hial chak na ka nei chu a chuai le ta a kapa ti a chung lam ena a han au khan enge mo tak mu nei ni om tak hian alang si a kha a thi pui tak mit te khan enge an mu ti la chu ringfa te mu le hriat ve pha ka ni si lova kapa a han ti chuan ka thin lunga susanin pathian fapa ani alo ti thin kha mi hriat chhuah tira ama ang hi tu ma an om lo reng ani si a pathian fapa po chu alo ne reng mai thei sin ka kuttela chuan cross a an lo kheng bet ta si a ake te chu kan en le a athisen far te chu ka chiara mawng tak mai hian a cross thingmuk tak chunga chuan an ta thlazela chutia ka en reng lai po chuan harma sa auri kha ka benga aron thangkhok le a chu mi hnu chuan cross bula bok khupa zoite atapri ka han hria a ka fapa zol nei khan tal turin beram angin hruai ani ati rengamo so lai ra le lama Bethlehem khua aran ina ka hrin lai chakhan ka taksa kha hliamina omasin itan ka thisen po a chhuah khamo tuna chuan i taksa hliama i thisen chhuah ka wang hian khovel sual chu i phuramo ka fapa ti in alo tap zoya amit tuite chu khen be pa ke ya te chuan an far zung zunga apuan hmor te chu akut khur zoi chuan ala a chu ke athisen te chu a hruk fai saka ti chuan nazarin pa chuan zirtir zo khana chu a ena anu a han en le a ente inu hi aron ti a chu zirtir chuan nu lo trap chu dim doi takin a chung te hne na a hruaya chu ti lai chuan pitar deuh mai rafasan zo ani ani ati chu trapina lo kala cross pula chuan thing thi in aron trapa chu mi khai kan pa omdan le chizia zong chu ka thlir chung chuan zoi in hun chu alo kal zela a mel dang tak mi thi mel ang mai to chu alo sen chuak le a amit te chu dar thlalang ang mai na lo fim le a alu chu chaw takin an na tuar nom thei dan tur zong ang mai in a thleton chen maya ti chuan ading lama ruk rupa chuan thumak tak keya tan chuan thumak ril tak mai chu nazarin pa lam hoin amit ngei chu enin lalpa irami thlen hun chuan min hrerengang che o ti inangen tangoi ngoya nazarin pa chuan hmel hlim taka enin zaidam tak hian voina ka hnena paradise ai om ve ang atita a chung thu te chu mak tak main ka benga ari a ruk rupa chu atong le to lova na tuar po in alang to heklo ti chuan ni chu alo thim ta a puan zar cha takin tlang chu wana tanga mu theilo tura hliat tatlat ni om tak hian alanga boruak chu avot vur maya thina in atuam ni om tak hian adai duak mai ani
mipui pawh chu an ngawi thuap mai a thimna pawh chu alo chhah zual zela engkim mai hi a pherua in alan dan pawh amak zo vek mai a cross phen lama chhum dum nguk kar atang chuan eng zung sen duk hi alo thlur thlasung mai a chu mai lo chu eng dang reng reng a awm lova chu eng sen deuh rui chuan sipai ho thir lukhum te dar awm phaw te feile ngun hnam te chu a chhun enga mi khen be khai kan te taksa po eng sen duk chuan a kapa chu eng rap thlak taka lau le rap chunga thlir tu te chuan an thlir pui te mit chu thi sen tling ang mai hian an in hmuhloma chu thimna hual vel atang chuan oring tak mai hian ka pathian enga nge mi thlau thlak tak ti in arun au chiam maya chu tiang au thom chu thi thei mihring hian an la hrengai lo hian langa he khovel om chung hian hriat po an hrele to bok lawang chu au rol chuan ka thin lung a thawng hle maya ka thote ati sa phut maya chu mi huai sen au rol ani a chu mai ni lovin mihring aya chung nung zawk lal zong zong te aya lal a thin lung ro pui tak lo ke ta a au rol ani zawk ani ti ka hretlat ani chu vele chuan tun hmalama mitmeng fim thatak kha thina chuan aron ti thim tiala aron chin hlen tir mek zela chutiang chu eng jing deuh chuk sia chuan a hmuh theia chuti hun laia kol phe eng zuai chuan chu khen be pa hmela lungai na thuk zia po chu aron lan tir cham chi boka ma se chutiang hun thimrap thlak bera po chuan nazarin palu chu engemaw tak hian a hual pap reng maya a thok te alo sakin alo ha sawt hle a Galilee nu ho te po chuan a to phuna hnai ti an hmu in cross chu an ron hnaia mangai na oka te in anin hnem ton hloma zirtir zohana chu ka kianga adinga a thinlung na em awanga atra chhuak thei to pa in sum si chu a khur zoi mai ani ti ka hre theia a thim tel tela eng zungzam sen duk pui chuan boruak thim cha tak chu na sa tak zokin a ron chhun tlanga zoi dewa phun rimar mar thawm alo oma khoilai kara emaw chuan nu pakhat hi a tre thota midang te chu an tong trai mola chu khothim tak mai chuan nun na thaw nein a hriat tlat mai bok si a chu pa thelai chu ka han ena alu hnunga eng chu a nging dara a chung lama thuziak in tar isua zoda telal ti chu thisen a ziak ang mai ani a chu le khazia khorop te chuan mei al ang mai in ka thinlung ka thlarau aron hreulut ta a boruak chu alo thim chha tialin eng zung sen duk po chu arap thlak sawt em maya Galilee pa lu chu a hoi kwal roya engkim mu vek hian a hriata amit chu thina thim to nima se meng hriam le thip tak mei al ang mai chuan ka mit nge ya mi ron ena ta chuan lungai o tak hian akinta aron tiraya thom dang engma lovin are ta thap maya kapa ikuta ka tharau ka koltira che a hanti le a are le zol sawa ta chuan atak sapum chu a hmalama aron puchhuak tora nasa takina khura oring takalungai na vor top le ro puina in pola a auri chuan boruak re thuap chu aron thonga ataksa chu azal taria hiriaya alu po a oma a in ngat thlata a thi ani ti ka hreta a chu vele chuan eng sen duk tluk mai lo thim tual kha chhumin aron tuam mupa boruak re tlok chural khatle kan che vela tlang pi alama tanga khopui lo ri der chuan aron chok thota a are thuap na kha a hlau omin arap thlak tela atopa phe chuan van in nga chan lung phum te chu kan lu chung maya ron ruma ron hing ta ni hian a hriata ta chuan keima ni ngei chu min ron nang ching ta a leilung chu alo hing ta dura kan vel boruak te chu room le out thom te an chhia le tong trai ri te nen lungpui khichat ri te nen chuan a khat ta a room khat rei lo te chung chu kol phe em tak mai in van aron chhun ena chuan leiruak tak maya cross pathum te chu an lo langa thlitle chuan tlang te chu a hlapri tuara sabere ka khuang ka in minang chingta emoti mai tur hi ani a chutia thlipui thomna sa tak atang chuan auri hi ka hria a kapa ama iti hlum atul tlatani chuan kei ifapa po hi miti hlum ve ngal ro aron ti a chu cross ma a chuan ka hmaya vom thlor ang mai hi kan ni a ka han men le chuan thim chu chak tak hian alo kiang le me ka
cross pathum te chu an lo lang thata an hma a chuan hmeichhia te chu thing thi in an lo tapa sipai te chu ti ngai na hrilovin an lo ding ringota pui thiam te le mi pui te la chu hmu tur an om to heklo kho pui bang bulami tlema zong kong khar kal tlang tura in pal nak nak te chau an om to a lisinia sa chu cross lai ta hma a chuan a dinga a feia lo choi ka nga mathei lovin he mi hi tu dang ni lovin pathian fapa ani nge yang ati a thim zinga chuan galili hmeichhia te chu an lo om khoma an zinga chuan bartimaya te berampu putarate zirtir pakhat rafa san johana ati te po anom ve a he johana bok hi beidong em in alanga kakianga aron din le po chuan ala khur to fowa ata chuak in sum chungin galili nu ho te chu alo tong thlamuana chung nu ho lungai tak tak te khen be pa thi to taksabula na men lawalunga ya anron ding khoma anin hnem ton na o te ka han riat chuan ka thin lung tharau hriom tak chu atina ema thim chuan ka hmel a hlia hlo chu kalom kher mai khanu zai dam tak a fapa kalo khen be tak kha a hmel mu ka hlau em si a ti chuan nu ho zinga pakhat chu alo kala lisinia sa hne na chuan iswa taksa chu phum tura lak thlak aron dila nu pakhat zo ani Bethlehem khomi anti chuan chulaya om ve te ho hne na chuan a taksa hi thlana in wada boemo gehena a in payemo engma in achel don lo ka hmovek to ani ti in alo awa chutia asoi lai la chuan thimna chu akiang duaka ni alo lang ta a chuti lai chuan temple veng tu te pahni an lo kala lisinia saron bia kan tuma ani chuan an thil ti tum hria in nu ho chu a hruai hrang dewa mi pahni te chu aron pan le a enge indu aron ti a an ni chuan heng khen be mi pathum te ruang hi gehena a pailu turin kan la du ani an ti a ani chuan tu in nge heta ron tir chu ati a an ni chuan kan pu kaya fa in an ti a lisinia sa chuan in pu kaya fa chu ka pu ani velo ke chuan pilata hne na tang chau in thupek ka donga kirta ula atir tu che upa chu vashil ro ati a chu min hu chuan mi pahnih hi an lo tlan chowa an hnunga midang pakhatin a ron zui boka enge molian tak hi aron kenga an zinga pakhat chu lisinias alama atlana ente hei pilata hming nem na hi ati a thuziak enge mo hi ape a lisinias san achia hnu chuan apelet le a lo en fel ro ati a sipai za ho tu chuan keini ho chu asangin ru kuru te ke ti tia lo buai pui tur le Nazareth Iswa chu athito nge ani ti shafia turin min shil bik ta a chutia ami shil anga kan ti a kan han tho hlan chuan meiche ho hnen lama chuan nawakala tlang tak le zaidam takin awa behloma kan thil ti tur kha mulo se ati wang ani bera jirona chuan a fei chu aleka galili pana ka chuan han vita ente u thian te u han ente u ati a kan han ena avi na hmuam hma a chuan zoi deuh hian thisin na lo luang chhuaka ma se thisen chawani talova tui na ron luan pol tatlat mai jirona chuan ente u a han ti le a engati na nge kan hriat lo awangin kan ngoi thapa ta chuan lisinia sa chuan mi pahnih local te ari mathai mi Josepha le zuda ho zinga po thu nei thei tak zirtir tu Nicodemus te chu lo ngai sak turin mi tir ta ama le kan pol zinga mi te chu khopuya an kir thuai atul si a suam hmang pahnih te ruang kan lak thlak fel hnu chuan kami khen be pa la in khai reng na cross lam chu kapana Josepha le Nicodemus chuan an thei angin min tran puya chu na chu an ti than lo zong tak alo ni le ngala anu le ataksa chungchang ro soito tunu samtruak var vo to le midang pahnih te chu cross bula an lo dinga kan thil ti vel chu min lo thlir renga achunga le khatar leya ka the thlak pa chuan juda telal zakopa thla te zinga chu hming putlak chu midang reng kala hmul ve ka tiril ru a hling lukhum chu kala a ami chunna na le lo thi ta hial po ngai to chang lo chuan ka met som ta bora dimdo itakin ama athir kil na kalo khen be tak kha ka han pho ka kong shena savun ipa ya chuan ka da hloma za em ina taksa chu kala thla a thupe kalo don to angin ari mathai mi hne na chuan ka hlan ta a lalte ram op tu te lal fapa te milian tak tak te an voilaya an ruang rang ka chakle lunghlua an cheimoi kuanga mutira an zon te
mi thil ti thei tak tak te an voina thu soi te po ka hritam hle to a ma se Galilee mi ten he pa ruang an han choi ka nga phum tura kal varitlanga an zon thla ang tuka sunna na sa le za takadim doina an lan ti rang reng reng hi kala mungai lo chu an chedong kalkonga an kal chu ka zuita a Josepha huana chuan ka zui luta chu huan thlamuan thlak tak pangpar rim tui len rem rem na le mun re riai chunga kalkong zim tak chu kan zo zela thipui te buan buan zo hnu a boruak re rai le pangpar vul chuk terim tui kara chuan kan kala pangpar te chu an lo kur ngia ya sawa te po moi takin an lo shama nitla tur chuan engkim mai hirang ka chakrong ang mai na chhun eng sut mai boka thi na thing chu kan hnu chona kan vel ero chu nun na thing ten an hual vela zoite in mi thi vui tu te chu arwang mel hem na satak zon chung chuan an kal zela ke chuan mi thi ni in ka hri thei ho lo maya thlan hma a chuan kan ding ta a chu thlan chu tu ma la phum lo na ani a lunga siam thuthleng se ya chuan a vui tu te chuan an ngata an han chol hleka pakhat chuan tuiron la a nu ho te chu ataksa athisen kai te silfai tur chuan an boita a ari mathai pa chuan aron zui tu chia hlo chu a ko hnaya mi thi ruang han tuama tum lai chuan anu bulading nu pakhat a hming zo ani chu a kebula abok khupa a hnena chuan o Josepha mi teleina tu ichhia hlo nu hi mingai thlaturin ka ngen chiam a che ke hi atap orol ri shma saper tu kani a voina hian a ori hnung ber ka shele a pian tira a taksa chaklo tak chu ka hmu a voina hian thina awanga engma ti theilo hi ka hmule a ka kutte hi nau sen chaklo te ani ka kutte hi nau sen chaklo te ani la ya nau puana tuam tu an ni a chu wangin heng ka kutlom takte hi mithi puana ataksa tuam tu an ni le hi min phal sak ram turin ka nge na che ti ina ke bula chuan atap tangoi ngoya kanu ti in kunin azukai thowa ataksa khuya song bol tlak po kan hleinem idu angin enkul ro khai ati a keichu ka hoison daya chuti taka an lungai hmel te chu ka hre si a ma se Josephan voina thu a han cham lai le an lungai tapri te shelo tur chuan ka beng chu a huppe thei si lova rose par te chu an kun hnuai maya thingkung te chu thlifim chema chuan an kur del dela ni chu thisen ang maya van sen phu ta chuan atlapil ruai ruai maya mirtl thinga te chuan thu ro te hi kho har hlasa in an sham hle tleta chu mit tui tlak na hmuna chuan lungai takin kaloding ve renga chuta om ve tur chu kan lo ti phei chu ka hrenga kan hnunga chuan zo ani chuan lung chetak chungin ani chuan kan na te phurin kan lungai ne te po a phur nge ya kan bo chhiat ne te awangin hliamin a oma avuak na vual te ati damin kanom ta ti hi aron sui hlop hlopa raprum kok thom ri ka han hria a ka thinlunga khoi hle maya kan ena anu chuan afa pataksa vuak mel hem na satak chunga chuan aron bo pheya thi ang mai hian amutlon reng maya chu engemaw chen chu dingin kan en renga zoin alo menga kan lamaron hoya tho atuma a chawa wangin a tho hlei theilova ke chuan ama tan pui tumin ka kutpe in ka zukuna ka kut thi sen kai nuau chu a hmu a en deuh reng ti ka zu hmu a kalu ka kuna kalbo dai mai karil ruk lai chuan a kut chuan aron bana ka kut chu aron khoya kan meng chiang ko ka ani po chuan chiang zet hian dil le be sei nei mel hian miron ena ngaidam na mel apu boka ka kuna ka kai thota a chuan mithi puan na tuamin ruang chu thlan chhunga dim takin an zalta a amal malin nazarin pa chala chuan an fop threwa an kal chhuak zela thlan lungkong khara an khar thlenga en dik zui tur kani awangin ka om renga midang zong zong an chhuan hnu chuan anu chuan lungai top kho kamit tuiluang zung zung chungin afa paruang chu azuk ko le a chala azu fopa kalsan ve a han tuma ma se pu kongka a chuan an le hoi le a lungaya khatin ava fop non le a ka fapa ti in a trap le a o pathian tun thleng po hian kha tapri kha ka benga ana cham renga sin thlan pon lampan chuan apai chhuak ta nok noka alu po akun tlata ti chuan ka mi khen be pa ruang bula chuan keima chau ka omta a akong khar bula chuan ka vakala tu ma hnai vaya an om lova ataksa che changlova mureng chu
thil sual ti tum ang mai in ka va pan hna ya ka thawma hriat chu ka hlau hle a chutiang chuan engemaw chen ka han dinga thim tham dewa atuamna puan var fia vak lo chu ka en renga ka zukuna atuamna puan var chu ka zu fopa chu mi zo chuan ka tlak tlai lo zia hrenga zakle hlau chung chuan ka le hoita ani chuti taka mi thiang hlim mui bol hloa ka zu fop chu mu sit zia en tirna ni ta zawk ma in ka hria a man hmo takin thina puk chu ka kalsana an lo kalyam san vek to kong kho har tak chu keima in ka zo ta a ni po atla to a thlahlei nga zan thla eng chuan engkim mai chu aron en tle sur maya pen tampo kala pen lo tia chuan anu chu ka hmu a chaldom chungin bang hne ngin alo dinga min pui theiangem ka chaw der mai ani alo ti a ka zukbana ka kuta thisen kai ka zuhmu chuan mi kang hlok hlokin ka hremeya ma se mi ron rin chanta a meiche dang ten an lo nga na in tual kong khar kan thlen thleng chuan angoi renga chulai kan thlen chuan alo dak chhuaka mi han ena anni hingai dam ro an thil ti hi an hrelo ani hi atimul mola sanhedrin ho tu pahnih tele zertir zo hana te nen chuan hong kong khar bula kanin toka thlan kong khar khara puitu tur mi tlema zawng an ron hruaya kan hna kan ti zo chuan arimathai pa huan chu kan chhuah sana Jerusalem lam kong chu kan zo ta a hong kong khar kan pel ma chuan ka le hoya kalvari tlang chu ka han en let le a cross pathum te chu aruakin thaenga chuan an lang theya